Awle, chibai leh vek ule. Hei ka video te min lo hlut sak a, min lo en sak thin a, ka lawm em em a, a bik takin tun hnai chho a kan han buatsaih Kristian hlabu kan han bih chianna te, kan han zir chhohna te, kan en hona te eh a tha hle mai a, in lo ngai hlu a, sawi te pawh in rawn nei a, chumi khami te pawh tiin a hla hming te pawh in rawn sawi a, ka lo chhinchhiah zel a, theih ang anga tih chhoh zel kan tum ang a, in mi support na leh in mi duhsakna ah ka lawm em em a, tin min lo subscribe tu te zawng zawng chungah zainah hian tharin lawmthu ka rawn sawi leh a, he ka video lo en tu te chuan min la subscribe lo te pawh khan min lo subscribe zel turin inkhawngaihna ka rawn dil nghal a ni. Tiang chuan eh enge ni hla kan sak ngai loh deuh te pawh rawn hrut te te in rawn tia a tha reng mai a, amaherawh chu hei keini kohhran hian Luangmual kohhran hi chuan Kristian hla buah hian sak ngai loh hi kan nei mang lo va, kan hrut kim khawp mai a, nilai zah a bik takin nilai zan inkhawm bikah te phei hi chuan hla un deuh deuh leh ka tiang kan sak khat deuh ang chi te kha kan thlur deuh thin a, tiang chuan sak ngai loh deuh rawn hrut teh in an tih ngawt khan ka tan chuan a harsa a, in duh kha rawn sawi ta mai ula chumi hla chu number chumi zatna chu rawn sa teh rawn ti ta mai ula rawn sawi tawp rawh u, sak ngai loh deuh han tih ngawt khan ka sawi tak ang khan. Sak ngai loh hi kan nei mang lo avang hian han thlan mai tur kha ka hre lo a, ih a hla kha rawn sawi tawp rawh in duh in duh zawng kha chuan theih ang angin kan inpui chho zel turah ngai ila. Hei tun tumah hian Kristian hlabu number 551 pakhatna ih Mizo te chuan hla chham mi kan ti mai a, hetah a thupuiah pawh hian Kristian hlabuah pawh hian hla chham mi tiin a dah a. He lampang hi han en chho dawn ta ila, Apostol Creed kan ti mai a, Apostol te thurin kan ti a, heng hla te pawh hi Kohhran thenkhatah chuan in sa tam lo mai thei, in sa ngai vak lo mai thei. Keini chu kan Kohhranah pawh hian kan sa zeuh zeuh a, kum khatah vawi khat te chu kan sa tlangpuiin ka hria. Tiang chuan amaherawh chu a sak duh dan ah hian a sak dan ah hian duh dan a inang lo thei a, pastor thenkhat te pawh hi an inang lo khawp mai a, hei kan pastor kal chhuak ta chiah kha chuan ih music tel pawh hi a duh lo va, a tirah a ki zawn nan ih keyboard kan han hmet ri zeuh a, a bak chu music tel lovin i sang u hi ti thin a, tiang chuan khuang nen khuang nen chauh te pawh kan sa a, a then chuan khuang vuak khuang telh pawn duh lo a ni, tiang khan zai hruaitu hian hneh taka hruai a ngai a, microphone atangin kan hruai a, khuang tel lo te pawh an duh a then chuan music tel miah loin a hang tawp a sak te kha an duh a, tiangah chuan. Zai hruaitu te kha kan pawimawh em em a ni. Eh, chuti chuan tih tur a ni, hetiang chuan sak tur a ni, han tih tawp theih a ni lem lo va, hetah hian a kaihhruaina a awm vek a, a sak dan zul zui kan kan khuang vuak khuang kan tel nih pawn kan vuak duh dan te, kan vuakna lai te pawh a inang lo mai thei a, amaherawhchu a hla hlutna hi a bo chuang lo vang a. Keina ka hruai tuma ka sak dan thin, ka sak pui dan thin hi ka rawn ti mai ang a tunah chuan chuti chuan tih tur a ni, han tih dawt tur a awm lem lo va, ka lo tawn hriat tawh tang leh keimah ina he hla ngei ka lo hruai dan kha ka rawn sawi mai dawn a, a tha in ti nih chuan a tha e in ti ang a, chuti zawk chu ni se in ti nih pawn comment lamah kan sawi. kan sawi ho leh turah ngai ta ila tiang chuan inpawh tlang takin eh hun hmang chho ila a tha in ka hria. Tun bak hi chu ka hmel ka ti lang tawh lo vang a, hla bu hi ka rawn focus thung anga tikhan hla bu hi camera in a lang a, tah chuan chumi en chuan eh kan ti chho tawh mai dawn ni aw. Tiang chuan sei pawh ngai lo, rei pawh ngai lo va, hei chang 11 a ni a, kan sa chhuak vek ang nge sa chhuak vek lo vang. Sa chhuak vek dawn mai la rei chu ni chuang lo vang a, a tul ta leh kan sa chhuak vek ang a marawh chu chang hnih chang thum thleng vel han sak pawh hian kal hmang chu a fiah tho ang a, tiang te pawh chuan kan ti ang a, a sak chhuah vek a tul pawn kan sa chhuak vek ang a. Zainah chuan Kristian hlabu number 551 na a ni aw, hei hi inchai ho leh dawn teh ang. Engkim ti thei a inti ta chuan tah hian hei a in thai chhuk ta a ni tah hian chuan pa Pathian tih a ni ta a ni. Chuan engkim ti thei tih zawnga hi helai daw hian a a huam tur a ni a maw engkim ti thei chu vawi li lam a ni ta a ni. Chu chu engkim ti thei chu. Daw vek hian daw rikin maw daw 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 angin a ri tawn ta a ni. Vawili lamah engkim ti thei Pa Pathian aw Pa Pathian tih zawng kha ti daw re a ni ta a. Chuan helaiah hian re RA uai re a lo awm ta. Hemi re zawng hian lei leh van tih zawng hi re hmangin lam leh tur a ni ta a ni. Awmziah chuan Lei leh van mi re do ti do siamtu chu ka ring. Tiang khan khatiang zel khan a kal tur a nia. Nichina ka sawi tak ang khan he hla hi ka hruai a. Khuang ka vuak dan angin kan khawng keuh keuh anga a ri hi kan hre thei ang chu maw. Tin chuan hei hi khuang a hmang mai ta ila a tha nge. Tuna ka sawi ang khan an sa dawn thin ang aw. Umm do engkim ti thei Pa Pathian. Lei leh van siamtu chu ka ring. A fapa mal i Sua Krista Kan Lalpa ka ring a. Ani chu Thlarau Thianghlim ina pai tir a, a nulat laiin marin a hring a. Pontia Pilatan nasa takin a tuar tir a, khen bein a awm a. A thi ta a. Phumin a awm ta a, mithi khua a na zuk kal a, ni thum nia mithi zing ata A lo tho leh a, van an a lawn chho leh a. Engkim ti thei Pa Pathian ding lama a han thu ta a. Chuta tangin a lo chhuk leh ang. Mithi leh minung rorel sak turin. Tin Thlarau Thianghlim ka ring a, mi zawng zawng tan Kohhran Thianghlim awm hi ka ring a. Mi thianghlim ho in pawl khawm hi ka ring a, sual ngaihdamna ka ring. Taksa thawh lehna ka ring a, cha tuana nunna nen. Amen. Chutiang chuan ka sakpui thin a kei chuan kha kha ka sawi thiam dan leh ka sak thiam dan chu a ni mai a, eh comment lamah te kan sawi tak ang khan han sawi chhun zawm leh ta ila ka duh bera chu kan hlawk pui tlanna tur kha ka duh a, ih sawisel ngai nih pawn rawn sawisel rawh u, pawi ka ti reng reng lo, ka ti dik vek kher lovang, ih mimalina ka lo kalpui dan leh ka lo sakpui dan a ni mai a, chuti zawk chu ni se khalai kha dik lo deuh ve in rawn ti nih pawn khatiang kha rawn sawi hreh reng reng suh u, ka thiam ber lo a nia aw amaherawh chu ih eng nge nih a rual pawl tawk leh mite han kawh hmuh thei tawk tur chuan ka thiam ve tho a mahse thiam ber ka inti lo a ka tih dan hi a dik ber e ka ti bur miah lo a nia khatiang kha tlang nel deuhin inpawh tlang takin i sawi ho ang u kha kha sei vak lovin tikhan han dah ila inchai chho leh ang aw.